keyboard drums mangin vuak ko hla play dan kan zero don ani vuak group vuak kwa vuak company ti compound major an nia compound major huang a hian vuak ru khi chu kan play di klang puya vuak kwa hi kan play di thin lo ani vuak ko hla vuak ru ko kan play chuan bar pui khoila ya emote bar te khoila ya emote khan drums beat kha boy thin aron suk au thin ani chu vain zai shroi na huanga church music a chuan a beat ti kha pui ngoni tun tuma hian vuak ko hla play dan kan ziranga a chei boina kha chu tel don lo ti kha kan shedon nia ti khan technical takin kan soi lo anga zo pa shit thim thei turang berin kan soyang ti chuan masabera son beat king tu chu kan hriat thin ang khan high hat ani omzia chu vuak thierna piang arun riang vuak kwani chuan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ti khan kal char charanga ti chuan first beat bar puya he hiron rizelang internan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 ti khan ti chuan crash hi kan man hun tur zer khan uana arun rive thei ti ani chu ti chuan a snare hi beat 7 arun riang vuak ruwa kha chuan 4 a arun ria internan 1 2 3 4 5 6 1 ti khan arun rita ni 4 atanga chiara a pathumna beat pasarina a arun ridon ti ani chu a snare kha vuak ruka 4 a ria vuak ko a chuan ai a pasarina arun ridon kan ti chinang muang te in 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kha kha li ta ni ti chuan khami vuak ko ri di mazir khan bass drums khi kan double thei kan du danin tuna all something ka double chinang kha khalo ni ta se ti chuan hla pakhat entirnan kan play chinanga chuti rualin kan hria ta na ka du chu vuak inzat po lo ni se kan soi lai vuak zat vuak ko apo hian ni se bar puya first beat a khan hi arun ri ni kha in hla polo play la bar puya snare a ri thiang lowa bar te a kick bass drums a ri thiang lo ni chu tak chu drummer te po in sulfa hla kan play kan hla bu te kha enta ni la beat kal dan heta bar pui heta bar te ti kan hriat angai ta ni christian hlu number zali som pangana hriat chian na hluber iso kata ti po hi vuak kwani in bar te arun tan ta ni bar te a chuan a beat pasarina hi helorita beat pasarina bar te khana ron tan ta chu vain zai kan no froita e bar te a hla kan lulata drums kan kalman lo ni chuan bar pui masaber tagin kan tanang entinan tuna hla po hian hriat chian na hlu ti ni ta ni hriat ti kha beat pasarina alo ni ta bar te hi achan alo ni ta ni khadarang khan kan tan man lo ni chuan hriat chian na hlu ti bar pui masaber tang khan kan tan thinang kha kan hriat tan khan soi ni chu ti khan kan sachinang
ข้าเรานี่ตานี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ข้าเรานี่ตานี่ที่ชวนกันเชียดติละตานะปอยหมดจู simple measure vuak thum hla hi compound measure kan sakhi aum ve thin ta ani a thina chuan kan satika mun thin khata chuan khami simple kha compound kan sa thin ta ni chuta taka chuan musician drummer te kan poimo ta entirnan christian lagu number za sam thum kan ni na enge karil ro mang an ti ka vuak thum halo mi ta ni asak dan tura chuan enge ya vuak thuma saktur ni ta ni asak dan tur dik taka chuan channel kan video ma sa vuak thum ha play dan kan ti choto kha so ti rol chun khami la vuak thum kha compound measure kan sa thin ta ni vuak thum ha compound measure kan sak chun vuak kwalo ni ta ni simple measure vuak ni kha compound measure kan sak chun vuak ro kwalo changa vuak thum kha compound measure kan sak chun vuak kwa simple vuak li hla kha compound measure chun vuak song pa ni khating khan lo mi ta ni ti chun enge garil ro mang an ti po simple measure muang dam tak sak thei kha compound measure kan sak chuan enge khatiang khan compound measure kan lo sak thin ta ni khatiang anga kan lo sa ni chuan vuak ko bitin vuak ko hla kan play ang khan play me tur ni ta ni mo sorry kan ti china enge karil ru amang an chung hun tin asum kha khan le mai